mel thatna phena thuruk in thup chu ziak tu zuali khiang te zui 95 zing lamdar ni ania khuwa avotin ruwa asur cher bok chuma zina sate ma wangin malam kongpo thui tak mu har sang ring le thli han vuk te chuan khom dan nuam lo sa chu abel cha adoi deuh tan phei chuan thin thia mut po har tak turani chutiang kho chekara chuan in pakhata tang hian nutling le patling an fa ni om tak no sen pom hi an ron chuaka an nu jok chuan no te puan luma tuam chu pomin an pa jok chuan ni hliap lian pui mai hian alo zon ve bok mi mu hlau tak chungin malam man pan zela veng top lama in pakhat fal ve deuh hlek chu pan ding zelin an va thlen chuan an pa jok chuan kong khar chuan kika reilo te ya kongka po churon in hongin in chuan lu fel nuwa chuan kong khar hong tu chuan nutling chu room pakhat a ruai lu ta chu room chunga chuan current ti ena nilova bati eng chau chu eng om chun nani chutianga room an lu fel nuwa chuan an mani ruai tu ero pon lama a chuak le ta a lo thu ro ti tu lam chuan han en wata chuata an bati chit en nunga chia chuan papakhat kum upalam to ti riat tak mai hi alo thu reng hi alo ni chupa chuan ngun takin an ni nu pa chu alo en renga ma se bati enga chuan a mel chu chiang takin na lang theilo thungani a khabe mul buk lam deuh chuan a mel lan dan chu ati hlau om lek ti ero a riat thei viau mai chutianga chuata an thut fel nuwa chuan chupa chuan le eng moin local chan ber chu ti in na han zo ta ani nu pa chu anin mel rala chuta an pa jok chuan an kal chan le an har san na nei ang chu eng ma mai nei lovin na ron soita ani an ma thu pa po chu abungat ngat mai chuta chu pa chuan kathil ti tur hi in du tak zet ani chuan hele kha hian in thi senin in mingin zia na ngai do nani chu thil chu in ti theilo ani chuan in fanunat nahi kala kian sak thei don lo cheu aron te ya an nu pa chu anin mel aral mai ole kapu kan fanu hi adam theina turani don pho chuan eng po ni se kan tim mayang chu pa jok chuan lo te ya chuta putar chu han budeu ngatin athun atanga thovin paper le do thleng aron la chemte riam mel tak hi aron keng tel bok khale in thi sen kha heta hian in do don nia ti in chemte le do thleng chu aron pe ya an pa jok chuan kut pha chu zai kakin thi sen po chu a chuak du na ngiang mai chuta an nu jok chu chemte han pe ve le in mei chia jok nge chuan mani in zai chu alo ngam lo nge ni an pa chuan puin an nu kut chu a zai kak sak le ta dokana chuan thi sen chu fartirin du khop thi senanga ta ni miang mo putar chuan do thleng chu la in man lai an man thin sawa mul thil ziana an man thin chu aron pele ta khale he pe para hian in ming ve ziak ro ule ti in nial buai mi alovin an ming chu an ziak ta ani chuta nu jok nena tanga no te chu la in na han en wanga an bati chit en ma chuan mutin chu vele no te tui taka mu hil po chu aron trap tanga nga mai le tap su le kan zo tre pania ti in chu putar chuan eng thilemo champual hi aron cham tanta atira chuan zoi de uma sela acham ring tual emoti mai turani chu abati chit laya chuan engemo thil dipi akha to kina thele thet trina ato bera chuan no te nu le pa in thisen manga an mingan sign na chu batia chuan na ro le ta chu paper vap chu la in no te chu aphul zui le ta ani ti chuan hun aliam ve zela kha thila thena tang khan hun po aliam thui ve le ta viau mai tuna chuan kha no te po kha kumsom ni le pakhat alo pum ve le don ta apian tirana upang hriselo le por chip chep ni thin kha athana trai nula leitling zuwa mai le mel thatak alo ni to chutiang khopa an be sei phak wa ka an fan walo thang thata chu anu le pa te po an lom khom mai zan lam alo ni chuan a birthday party nei turin nanin buat saya banar lian pui maya happy birthday Emily lom sang kimi
ti in tar kuaw chu Emily chuan en wangin a hmel alung oi hle ti po a riat thei ani. Heta hian ilo om renga pon lama rin zuala na zong che ania ti in anu piza in naron kova ani po achuak ve vat. Rin zuala ama zong ti riat taka lo hoi kwal deuh thuak bula chuan vakal nain. Eng thil ngei zona avati su. Rin zuala chuan a chala alo nor neta. Lulian eng dang nge ka zon vakanga nang ma mole. Ani chuan khoi mo ka present tur chu. Rin zuala ma chuan a kut chu avadoa. Zana tuna chuan ke ma hi voina ta na I present tur ka niri mai. Nilengin ka umpui don che. Ni Emily po lima wangin nanui vare. Ani Emily le rin zuala te hikum ni lai chu anin zui ve to a an chung te lam ve point nan riat pui thap to ani. Ti chuan chu mizan po chu lim takin party chuan manga. Naktuk chu shooting ka ne na muna local ve ta che ti in rin zualan Emily chu asom ani po chu alo phur le. Rin zuala hi Mizoram model kan ne that ber te zinga mi ni in. Atuk mai po hian ram nuai lui kiang vela azan khat ria ka shooting nei turan ni. Atuk lo ni in phur takin Emily le rin zuala te po chu anin phur chuak ta. An kalpui tur mi som ve lai nen an tum ram lampanin ram nuai lama anin khal chuak ta. An tum na hunan va thlen chuan khuwa te po alo tlai rui ta ka wangin puan in te an han sale ri phota. An puan in te kai ngal zungin anin pe fel meu chuan rong bol po alo hun le der to. Mei che om chun pathum tel chuan rong bol chuan han tum tak na mi pa ho chuan. Khai ram nuaya le tuya chuan mi pan la le an ti thin kha ti in rong bol chuan phal tlat lo. Chu tiang na ti in mei che ho point an mi pa ti che suaw lai chu an puan in sak ma thu chungin an lo thlir ve renga. Chips ay pa in nan ti pa bar bok. Mei che ho chuan puan in pakhat in tromin mi pa ho point puan in dang pani la om chuan in sem dar ve boka. Atuka chuan shooting chu tan ngal mopin an makeup artist ruai mei che pakhat jok chuan Emily mi chu ati kham tariau mai. Abial parin zuala chu duain chu nu chuan nai ma ama. An thlennia shooting an tan man lo wangin ni khat le ka zong an du thu sama an zo man lo wangin zan khat dang ria le chu an tum ta. Atuk cho malama zo fela cho nulama ho mai chu an rota an pom tlang viau mai. Zana chuan puanin kota mei che min nan thubial lai ya. Tha eng nuam bok nen an guitar ken chu perin an zaya an lim tlang dar viau bok. Chuti line Emily ro hanui ve bok ma sela. Asir lo ka arin zuala le an makeup artist ruai. Muani te pani in back borle sar thin suan amit chu ati kham le pek viau to. Eng ma soilo ma sela arin zuala poina lo khethiam nge ni. Emily bula aron in son tadaya. Chuti elaya muani lom lo mel chu Emily poina lo mureng mai. Kawazung lok tiang tin muani chu athova thim chinakal tadai. Akal nurei vaklova chuan Emily po in azun chuak chuan lamin atrian te ho chu atho san vele. Tin khatia muani azun chuak chuan lamakal tadai po kha ama in na phun deuh luka. In tinei tu ro puisi. Eng tin nge hetiang mei che thing lutuk. Thing tlang atang aron pem ve mai hi adu thei zok ni thing lutuk. Atong kama chuan Emily athi ke ziale amusit zia pu ariata viau mai. Chutiang phun lak chunga akal chu alokal thui deuh nge ni. Nung lam han hoi chu an puan in kha amu phatareng reng lova. Tha chu eng rui ma sela aram nuaya chutiang ma ani chowahan om chu alau thar le ta viau mai. Mun fai deuh laya chuan zungin thom ron ri le rek thina riat nuwa phei chuan a hoi kwa le zak thri. Ma seram nuaya ni ya enge moran nung thom vela ni ringin angai chu ati thavele mai bok. Chutianga han zung zo le tuman nung lama han hoi chia chu ava han phuna satak. A om dom mevin a thongal hok nge ani. Enge ron ti vea min ron zui ru de em ni. Niel om lo farhanin nan ti zui ngal zat. Chuti lai na ma ami ro in chan en a en lo nge ni. Muani biak na po chu riang poina lang lo rim. Kabiak che chu mole.
tiya amuanin amami nem maya hantum chu akut chu alo man saka le chara the thunok enge moi riat reule tia thin rim tak chunga tho chua le maya hantum chu amami chuan lo thut silin akut chu aron phara chuaka chuta amuanina amami mela han en chiang le zet chu arak chuak thot ma sela voi khat bak thoma chu man lowang tia amami chuan akutin zum le riam mel em chuan amuani ngong chu atai pheita a thi sen chu abongal hok mai amuani chu athongal bora a thok thi chu analai dom chung chuan anuk achat chu ani ter mai an thian te zai beng cheng chuan amuani out home chu an helo nge ni an la zai tui ang reng hle chutianga tui taka an zai lai chuan hlau thabar ti riat zetin Emily chu aron thlana a thian te chuan makti devinan lo en hu mai Emily eng thil nge enge om zianita tin rin zualan Emily chu lo kwa avat I englo solaya son amuani ti in han tap le ri eng tin nge amuani chuwa an photographer rin te chuan lo te ya athito kaba mu chuan thi senin lo bual khat vek ka hlau lu tu ka lo let le ani hi tholop lop chungin Emily chuan aron te ya amuani omna lam nia asoya chuan an kal liam tawat rin zuala le an thian nu pakhat chuan Emily chuan lo buai pui thung reilo te an thian te po ron let le in an rin dana chuan sa in na be yani mele angonga le pumlama hliam na hnu ma oma saham na ani an rin thuan soibok pani khatin amuani ruang chu puani nan vakhu tha a police call ngalin aruang chu police ko da thaberin nan reta ani a khoi po an khoi chelo rim tinna zana ho turin nan in siam ngal ruma police po dar kar khatnu vel an ron thleng vele mai bok ruang chu uluk taka enin aruang bul nai vela chuan sahniak ni om tak an mu bok nen achiang viau ni inan ria Emily po ruang mu masaber tuani angin zona enge mo chuan han zot ve na ma se tual thana ai chuan accident ni alana wangin an zot thui lem lovani tin chu tianga an fanu saina a hliam saktak ruang lo muak tu amoni nu le pa te po chuan khongai thak tak a se abikin shooting nei turakal crew member ho tan chuan mu a om zual tak a se tani Sandy engtikin nge Mizoram mi lo thlen enga tinge ron ho ti po min hil mi alo ti in rin zuala chuan Sandy tia ako nu chu phone atangin haw mola Sandy chu lo hoyam ni tin Emily po in rin zuala chu alo zot ve vat ani hi kha in beteu Sandy enga tinge eng mai ron soilova ron soila chu airport da kan lo muak tur che ania ron soila chu airport da kan lo muak mai tur che Emily po chu alom vak lova le lama miero chu aron nui deuh hak Ricky an min lo lama baka surprise ve rim cheu ka du bokani Sandy chuan aron te ya in la ron thlen don lo deuh chuan in lama tal kan lo va om ve nge ron thleng vat ula peng koi mi asu ti in Emily chuan phone chu ada ta abial parin zuala bula Sandy te in lama kan lo va phei mai don em ni anni po an ron thleng har to in karing lovani airport ta kan lo zu muak thei si lova an in lam tala kan lo valan lo chuan atia ani rin zuala chuan athian thaber po aron ho thumin hil lovania enga nge mutura ka kal kherang ni kakal om lo mai tin Emily na abana von na chu alo la son vei mak Emily chuan nui hak pa in no pang chia viau lo te mei chiang mai rin zuala lung oi lo tum vuau bana chuan pot le in anin ruai chuak lui thei ra ma ani Sandy hirin zuala best friend ni in te atanga in kom to anni kum khat kalta khan phai lama azir na zom turin nakala tu naron ho vele chau Emily nen po anin kom ngei viau mai ti chuan Sandy Mizoram aron le lom na ni pa fomin an thian ho chuan dine out tan neya hun rei tak in muto lo wan ni bok nen an hlim tlang dar le chutianga eng mo soya an ti ho dar lai chuan Emily om chu anwam san lova athan film chu aron chuak triama ataksa chu akhuru der bok washroom akavakal lokange
ti in na trian te chu a thaw sana chuta washroom ava thleng dar thalanga han in en le chu ameng deuh khok mai chuta akut chu han en le a amanga angtak aset atak saron dang lam tan po chu a he thei to nilo tuna nilo a hun lo lutuk enga tinge tuna kher kher kuru dar chungin na tiya chuti lai chuan washroom kongkaron rirak chu a hria a toilet lama tol lut ngal rok rok Emily tin rin zuala chuan aron awa oh ka zo trep lo valet ro Emily naron ti ta ka chuan rin zuala po chu a chuak vele mai chuti lai chuan kongkari rak thoma hele a ma serin zuala nilovin meiche pakhat alo ni toilet atanga ron chuak chu nu chuan phone a hmana wang le akut silpa mol wang chuan Emily chu alo en chiang lem lova thom dim theyang berin Emily chuan washroom kongkhar chu kalin chu nu phone man zo hun chu ngak ni om takin abula chuan akal ngai bok asam chuan a mail chu hlia devin chu nuina phone a mang zo chi atia chuan ibial pa ni yang mo anti ngala nia kanin how devalo mole alo ti thave mai atina viau cheni inalang Emily bok chuan aron tile ni avoi khatna ni to lo alep ler lutuki abuai thla kani ti in chu nu po chuan alo chang vele mai bok chuta Emily chuan ani le atinat ang chia chekhan tinat let ve idu em aron tia chunu chuan Emily chumak ti mail de vinaron mail azoka ma sela asamina a mail al hlia tata wangin a mail chu amu theilo le idu nge du lo tia Emily naron zot le chu du te chu du ma se tia mei chena chan lai chuan a tha itina thei ber dan tur ka khil don chenia ti inna kut sil lai chu adu to ka engtin nge ka tiang tia mei chena ron zot le chu ele thi na mole ti in Emily chuan chu nu lam chu a hoya chu mei sia po chu ava han phu chiang tak nang hi tu nge ini atiba ngal nok mai rồi muangin Emily chuan chu nu chu apan hnaya ani po chu atol hnung rok a mela hlaup na lang chuak te chuan Emily chu a hne zo lo ni nge turani i thi huna chuan mo tuna na taka siam tu che hian na ti ve ngotam he i thi na hian na taka asiam karing tladani ti in nanui hak haka chunu chuan hlawin au chua mai han tum chia tia chuan Emily chuan aron nai thut ana le ka chu a hubet ngal mi a thei pato pin Emily ku chu pai thla khan tum ma sela a tha chuan a hne ngang lovani ami chu ching diarin a taksa chu a zoi ta noka a thi fel chu ani de Emily poi na mi tha ruang chu chua ta ada a tak saron pa ngai chole mek chu dar thalanga in enin anui sak mai chutianga thakataron liam le meu chuan aizol kho chunga chin hriat lowa bo an om ta zeu mai le an nuan chui tu te la in mason na reng an nei lo le ngal zoram mi puite an ral khelin social media chakin thu dik lo post la tam naro then khatin khomu choi bo an niang an ti line then khat chuan helpol thil ti zo ka niang an lo ti ve mek boka social media churin thu soi khom na le kheber ni in chu na mun pui ani tabere so chu Emily awan ang em tin Sandy chuan an malam chu akoka anin ka ria han kol chinte abial pari kian na lo ti ve wat bok Sandy chuan a phone chu phorin Emily chu han kola an mi mu nu chuan screen chu en vunga call chu a reject ta dai Sandy chuan makawa han ti tak avan mak ka kola chan du lo ovoi khatna aron ti chuak sep Emily hoi kwal thuak chuwa enjoy wa ngai that lo na engemot tak hi anei tlat pek avakala biak chu an tum han uk na in a thul le tlai lama chuan Emily te in akal ta zo Emily chi alo ombok voina ka lo call che khan tinge reject da ya sofa thut pa in Sandy chuan ate ya alom mail vak lo ka buai da wang mole chuba ka phone ka char sa ka lo humai lo hrim bok chutianga Emily na do chiang taka han soi chu Sandy chuan ring hlel ta ma se engthila ber ngiarin lelero a khemia allovani ani chu mole ti zong in nalo changa
angai tuana ero akal thui ang reng hle a hriat thei chin avoi khatnan a thian nuin dot a khil ve tlat chutiang an ti lai chuan Emily nu ron ho in sendia muthut chu aron phok via wa ma sela a phok rei lem lo Emily chu mel zokin mit mei nan nu fa chuan anin bia ma se sendi in alo human tlat chu thil chuan arin hlel na po ati zual sot nge ani Emily te na tanga hole nuwa po Emily te nu fa dan chuan sendi ngai tuana chu ati buaya anom dana khan ho thuai sela anti mel ema wanga adu ai ma ho ta khani tin na ho ma kheta tui in tura chauka lam ma walua anui na chemte thisen kai lo sil fai sok lai wa mule lek phei khachu a omanuam thei to me ullovani tun lai thil thleng te ne na han khai khin thina a thian thaber bial nu le atan nge po thian thatak ni bok chu tianga han ring hlel ta chu ain thiam lo ru tak ase ma se thilangai tua chiang ze la tual thina voi ni lai thlenga khan Emily a ve tatani ti chuan rin zuala a kol ta a Emily rin helna chu hriat ve nge tha a hriat awang ani berang chu ma sela ani rin zuala eroin a oi omlo em mai a iwan ring cheve Emily chu alo ti khum ze ni a ve tho mai a bial nu kha ani tlat ti chuan chu mini atang chuan Emily zui rup chu anna ani ta dera Monday tuk lo ni in Emily te in sir dewa chuan a scooty a thu in alo chua hun chu alo ngak taran mai Emily chu mi pa tu emo hian karalo ruain khopon lampanin an khal chuak ta a sendi poina zui ve wat eng ber nge Emily hian a thup ti chu hriat chua atum ro via vani ti chuan zui zelin ram nuai khochunga tang la ve tok tak chuan thleng ta a July muna in lian vak lo loading bulaka loading chu mu in la ve deuh hleka a scooty chu ada vele ta bok thom dim theyang berin in chung chu dar thalanga tang chuan a han bia ama nung chonzong in Emily chu adinga amma mi pading nen chuan in hial boina an nei niom takani anu dewa chuan mi pa chuan hlau mel takin Emily chua ena anung tol ngal rok bok zoi muang in Emily poina pan nai ve zela chuti line chu pa ve thung chuan abul naya man ro om chu in Emily tina tumin na ron be ve thabok ma se Emily chuan mi hring thapa ngai ba ka ne moti mai turin amma mi chu thok le khata a roka arek ta banga nem bet tarok mai akutin ron sei trial chu enin nanui hak mai le nga kutin nani hi ariam te mayania tin chu pa pum chu athai ta roi maya chu pa na tilutuk chu athen ngal chok chu ta an pia dewa chemte chu la in chu pa dula chuan na vita athi sen ngam zia le poi sak nei lo mel lutuk chuan sendi chu ati hlau ngang mai aka hup choi chungin nung lama atol reta ma se van duai thak takin engemo apal pala atuta thlor mai athom riaron chuak Emily chu hlau tak chungin nalo ena ani point sendi chu en ve reng enge hetai ti min zui ru em ni aron ti chang fak sendi chuan hlau ti riat setin Emily eng ma ka mulovania o ka ti tak Emily ro chu anui hak eng thil nge mu ti kala zot mi alo che ti in sendi mi ta chuan chiang takin naron mela a tha mui nei lova chuan lo ngai ta ila eng tin nge heta hiani om thei min zui ru ti a chiang reng mai a chem te ken lai chu a mai zona le kangin thi sen kai chu akut chuan a zut faya chu ta sendi lama chuan a vom phei thut lo kun man ngat lo sela zong alua chuan a fu chiang viau nge yang man mole hlau takina scooty omna lama chuan a thlana ma sela a hlau lutuk chu atlule khut thri a scooty bul lawa thlen chuan a cha bia muzo tatlat lo mai le atluk na lama khana thlawani nge yang chuti lai na maron tu Emily la aron nai to bok nen kongpui lampanin atlan taringot lau tlan sia khani boka chuti main Emily poina ron phabik lo a hale chaw to lutuk chu a khup dom me vin na dinga a thohal hal atlan thei to thlot lova a rokte chu a ha e ma wangin a thi phlur to
Chuta Emily chuan ron nang chingin thingbungin na luwa at takaron vota a Sandy chu atlu nok. Achip sama tramin Emily chuan anuk ta hon mai. Sandy haron harle meu chuan chauka chera phuar be alo nia. Aom nakil tin chu han mel kual nga la ma se tu ma mu anei lo. Chuti line Emily ro kha chu aom hlataring lo rimani. Man ruwa han mel dewa ma se chu po chu amu mai lo. Akut phuar na phel tum chuan a han ta la. Ma sila atal na lama chuan athut na cher chopina tu thal ngal top. Athom riain Emily po aron lang zom vele. Cher pakadron line Sandy ma tak chuan a thua. Sandy kadu dana ni bik hau lo ti riang che ati line Sandy chuan. Nang kharam huai ni kha. Engwang hetiang thil hiti ngei ni. Awai sen na zong som ko min naron tia Emily chu anui hul hak. Chu zong i buai na turan ni hau lo chu ti in naron tho chuak thar. Engkim ka ti hian chan na nei vek. Ma sila i riat vekil kel kha tul lovani. Chu ti rualin helai mun thleng min zui ta boka. Kaduain thil i hretam ma to bok. Katrian thatak ni ma la. Bial ral dan retura ilo tem masak zo ka tul mayani mele. Achemte mi tam takalo tha to na ngei mai sula in chuan mel fe na chemte chu an lekwal wala. Emily min chuaro hetiang thil iti atul kher lovasin thatakin soyang. Emily ril ne tum tak chuan Sandy chuan hantia ma se Emily ro anui mai thum. Chutianga inbiang na olsam lemlo takan nei lai chuan pon lama tangin tuemo hian ron chum deuh bura. Sandy le Emily chu aron ko pa rengbok. Ricky ilo ko manani mo ti pain lom lo fe in Sandy chu amel tur deuh khuya. O ni e chuan Ricky alo thlengani chuan rin zuala po alo thleng thuaya. He ilem chan na le ithuruk hi hailan na don. Min thatemo that lovemo. Nang poi himrei bik hau lawang le tin Sandy chu ngei takin nanui ve ta. Emily thinrim lutuk chu akhur deuh daran theya chuta alan dan chu in siam rem le thuain. Ani chuan nang ain pial rala thleng ma sanga ni mailom ti le kongkhar lampan chu arwala. Tinami alo tura lo aw tuar tu chungai sakna nei mi alovin kongkhar lam chu apan zel. Kong ka phena chuan dingin nakal na chuan honga. Chuta Ricky lau thon mel takaron lu chu adula alo vit ta si amai. Emily Ricky chuan ati man tro kani. Avoi ni na atana puma chemte chu atlum lut le ngal thai. Ring takin Emily chu anuya athom nuwa thi sen kai te chuan alandan chu atirap tak a set. Chuata Ricky apum dom chunga tlureng bula chuan thu niamin. Ibial nui mudu em ka ruayang che ti in na ban le lama achela. Sandy omna lama chuan nuk pein Sandy in Ricky liam tuar han mu chu tap treu chungin Emily chu an chi alo ngal bor. Chuti line Emily ero in enga ma angai lo thum. Ricky chuan thi sena lo nem to ema wangin enkol na tha adongani wat lo chuan rei pu adai to kher lowang. Emily la ka be sei tura lova ani Sandy la inti thei nei bik heksu. Aril ru ina tong try mol mayani. Chuti line Emily la chuan ngoi rengin ani pani chu a enton na entona angai tuana enge ti chu friat har takani. Sandy le Ricky te chu midang anglo takina that ngal mai lova. Atrian te ani awanga rong taka anun na lak chu a hre ve deuh po ani ma na le. Chutianga ding chunga Sandy te lamma en reng lai chuan rin zuala o ngei mai chuan a ming lamin naron ko vele ta a. Har chuak zok ni mai o min a che deuh rut. Rin zuala la chuan kongkhar hong tu rin naron ti ve chen bok ne. Chuta kongkhar bula chuan vakal nain Emily chuan. Engwangin nge heta iron kal hole avat ro avatia. Nilo Emily min ngai thate ithil ti tum khatimi asu. Rin zualan na lo ti vele. Chuta Emily chuan nui toy tak chungin. Eng thil mo ti ka tum chu. Chutiang eng ma lo hole avat ro. Nilo Emily eng kim ka ria ka khevek ti dan kan ngai tu adonia. Kong danga emang khatiang lo khan ti dan kong danga umang.
chu ta Emily bok chuan eng moi hriata eng ma nang khan hriati nei lo hole avat ro Emily min ngai tharo kong khar hi lo hong la chin fel dan kan ngai tu adon nia inu le pain eng kim min khil to kaduat kong khar hi lo hong la kan pani in I har sana chu kan ma chon dun don nia ngen ngol ti hriat takarin zuala na ron ti le ta ka chuan zoi muangin kong khar chua honga aron lu vele eng dang ma soi lovin rin zuala chuan Emily chu aku angal thlop itor na te kha ka riasin ka riat lai ema wangi ro in min ngai da mangche eng mi po ni la ke chuan ka pom don se ani aron ti ngal mol mol ka thian te ka thatman tre pasin rikia phei chu tin Emily chu atap chua khok the atoke ithiam lovani reng reng lo rin zuala chuan Emily chu anem mol mol mai ni Emily nula fel le mel thra nung chang moi takhan heng hi engtia ti thei nge ani katianga sendi in rin zuala Emily azui ruk thuwa khil khan man mo takin Emily teina kalin anu le pa te chuan Emily ringlon har sa jet thon thu chu an lo khil ta ani Emily hi apian lima khan no sen dom takania milom po alo viau mai ma se hunakala ani telin Emily no sen mai mel chu alang upatial tiala keni nu pa point makan ti takaset kum khataron tlin meu chuan Emily chu akum phu lo walang upa in kum ngami ni mai om mela puani chuti rual ro ina pian phungero no sen bok wak thei tiat lek khani boxi kum khataron tlin tak nuwa po chuan athan chu amo viawa keni nu pa point doctor kan pan pui tangot mayani chutia doctor kan va entira doctor te thil mu chua chu ani tun thlenga Emily ringnun khal kwal tu chuni ni Emily chuan na run thak tak mai alo ve reng chuni in chuan an nang chu khovel puma za somvel che in nan veya Mizorama phei chuan a pakhatna ni hi alang doctor te chuan enkol dam na khovel in ala mu chua lo thu le enkol dam dana om lo thu min lo khil ta chu kan thu riat chuan kan thin lunga wa han deng na tak etiang nan na ve te an thana mo ema an kumphu lo walang upa in an pian phunga ero no pang kumnga kumruk tiat vel le kan ni thri doctor thiam rang pan pui maila an thu soi ero ain ang vekani chutia kan fanwa omta ka chuan ti dam thei dan tur kong rang kan ngai tua a mel kan han entry na kan ril runa lutuk hi kan mitwiat la fo mai ma se chu tiang ril runa le beidong tak kan omlai chuan kan khuwa pem thar pakhat lo omin chupa chuan na chi rang ati dam thei tu te thlengin tlang kama tangin kan lo heta doctor le khovel thiam na lama beidong to maila chupa chu pan ve ngei kan du ta ani ma se khatia kan thisen manga pe para ming kan zia nan chia khan aram huai hena kan fanu chu kan lo hlan fel der to hi alo ni kaminia tang khan kan fanu chu thandan pa ngai naron thang chho ve ta arwal pui te ai hleitling le mel thatak aron ni chho ta bok alom po kan lom hle ani kha ma se kum som le pariat aron ni chho chia ta tia khan tuna abuai na hi aron in tran chho ta ani zan kha chu Emily room atanga outre chul thom kan theta chuta aruma kan valu tina kan thil mu chuan min van thong tak kan fanu Emily chu dar thalang bula dingin na lo tap deuh pura a mel chu alang upa em bok a khil hai zia chu ke ni anu le pa te po khan kan mu mai mi alovani ate lai anat nakha kumsom le pariat ani atrang chia khan ron lang chuak le in apian phungero adang lam talova a mel landan upa chu adang lam na chu ani deuh mai Emily hlau thong le mang ang chu tap chungin in atangin na tlan chuaka skutia in khal chua tum lai tak chuan ama zo te lo lang thu tin na chil ta ani tap chungin chu zo te ruang chua en renga chuti lai chuan ama adang lam om chu a he the a skuti side glass a chuan a mel chu han in ena alo pa ngai le effect chumia tang chia chuan ani nun ala ka piangin anana chu adam thin ti a riat chua tak ni thakhata voi khat zel anana chu alang chuak thina atira chuan ran nan mang maya ma se hun local zela ran thina chau chu ram huai ho chuan an lo du tok ta hau lo mai an mi ring pui nge nun na la tur chuan Emily chu an nor lui ta ani
adu lo chang phei chuan ataksa truanin nataka soisak ang main ataksa hi aduk le thua thri anat zia tu soifia thei anilo hi alang chutiang ania wang chuan kan fanu hian lo thei lovin minun ala ka tulta ani tikhan hun local ve zelin tuna chuan ngaya nei chovin tun din mun hi kan thlengta ani ti in nan lo khilani kha thil thena tang khan Emily chu aruma ain khung chota tum amudu bok hek lovani Sandy le Ricky point mu tumin nan be fowa an ngai damani ti po arum kongka zona tangin an ril thri ma se kongka hongdu lo rim abial parin zwala le achung te taknial po amudu lovani chutiang ania wang chuan Emily chu an ngai tu atlang tak zeta akhato kin na tuar ti ria taka Emily room thoman hele thin bok ne an manga wahan ang thin tak rum khatero churin zwala do the nai na tlin tangang lo nge ni kongka ti chia room chung lu chu arota chutia kongkha ti chia room an valu chu Emily room chu alo thim rui mai ama chu khuma thu in puanin alo in khu o vek bok Emily kaduat ti in navapan na ya minron nai mia su alo ti thung ma sela an hai zel in biang o dam takarin zuala na hanti chu hetiang mel puamin muhi ka du lovani tapriau chungin Emily nalo ti ma sela athu soi chungai thalovin rin zuala chuan nai lui zela abula chuan va thuin puana ain khuna chula kian saka hantuma ma sela alo tang na sanangiang mai minron nai su ka ti kha hetiang amin muhi ka du lovani karuma tang hian chuak vatro thinrim orol ti riat zetin Emily chuan alo ti vin larmai chutarin zuala chuan ari zai chop chuan Emily chu akwa thlopa kan pani in heng harasat na te hi kan ma chonanga kan ne ang eng tiang point itaksa le ilan dan dang lam ma sela nang mai ni chung chuan ka kalsan lowang che kammangai che a kammangai reng bokang che chuwang chuan Emily ilhata turin min ti to su rin zuala chuan atia chuta zoi muangin Emily in khuna puan chu an lakianga chuta Emily mela han mu chu awa han lai natta avun mam han thina chuan tinung reng mu tura lova ataksa la chu aduk thua bok a mel akumpu lova lo upa em mai chua en tlok chuta kwa le thlopin Emily kammangai che ilan dan hi apoimo berlo min mai let ve na kha apoimo berani atia Emily poina lo kwa let ve ngal vat rin zual ka wahan lom tak kammangai che atra chuak zual pui te are nuwa chuan inquiry chungin engemo an soiduna chuta Emily chuan fairy tales ka ngai na ti hria tiro ti in na zota alo bungat fairy tales ka ngai na chan chumo atira chuan buaina le harsana tam tak tok ma sela atopa chuan chung harsana le buaina chuan kian sanin hlim takinan omle thri chutiang chia chuan ka ring nun ngei po hi fairy tales ang ni theise ka ti thrin ani nang nen hian tomna duom tak nei ka du ikianga chuan ring nun hi amoya ka suang tua fo thin ang fairy tales sa khan ka omni main ka in thri ma semo hei hi ka hre chuak to thon thuwa chia fairy tales ang ring nun hi om thei ti hi ring nun tak hi chu fairy tales ang ani thei si lo ma se ka mai na chehi fairy tales achang tu te in mai na ai khan ane big mi alovasin ti in nine su deu faya anui lui sak bok chudarin zuala chuan Emily chip chu amuya norwang awang chungin ring nun herlet le thei ni se chuan ka herlet le enge ya tong le tur chein din hun ngai chi ading le don po ni la ton le tho che ka du achan chumo ka mai na che hian piaral thleng po ni sela a zui ze lang che he ka mai na hi itan chawani a I ai o turin tu ma ka du lo chuwang chuan engdin muna po dingila ka kut hi chel tlatang che ti in Emily kut chuwa hum wang awang rin zual ron ti sepin Emily chuan mitui tling pam chungin naron mela tildang soile tumni om taka ka an zuaw lai chuan natwar ti riat takina taksa chu aron khur deuh der ataksa hliam lai churon pong tolin abianga chuan mit tuyaron tla an thoma Emily chung te anron lut vele avat
Natuar ti riat taka Emily vial ngol chu ti ngai na an hrebik bok si lo. Chu ta Emily chuan theile theilovin. Rin zual min kuaro nget takin min kuaro aron tia ani pona kuwa avat. Katuar thei to lo. Kathil ti to khan ka in sir tak azetani. Kanan nakapomin engkim mani ang angin lo thlen ti rila thamai tur aron tia. Anu po chuan. Boite min ngai damro inule pa te kan thiam lovani alo ti ve mek bok. Pathian hian min langai dam du angem le. Kasual na te ka anasa ema aki nga turin min du to in karing lovani aron ti chuak le. Nilo chu tiang soisu. Pathian chuan ngai dam thei lovani lo. Ane nai thinlung ilam let phot chuan angai dam em ang che. Rin zualan na lo ti vat. Emily po chu ha dam ta huai mel hi apua ma sila atho chu azoi tial thung. Atong po chu ari che chau to. Kawan ngai don tak cheu e. Chuan rin zual ipang tilum te kadong thei to don silo ti in na mit tu yaron tla a. Nilo Emily chu tiang soisu. Idam mga kan panhi in lim takin kan lanui dun le donani. Emily min kalsan mi asu. Mang ang oti riat takin rin zual at suwan at iya, Emily eroy na chang to lo thung. Emily, lom sang kim, min chang ro, inti harta che muli. Tuar chel takini ka, beilet ro. Emily nu po atap suwak hom mai. Rin zual at suran rut suwakin Emily chu CPR han peya, ma se chu chuan zia anay to lo. Lom sang kim, thau ta che, thoro ka ti chu. Kahodu aniya, pon thleng min vatharo. Emily, thau vat ro. Emily ruang chu apota, Emily pai na lo chel avat. Chuti lai chuan thenom te po an thom hria in anon lut khoma. An hrian te po ron lang thuai no ruang chu, uai me nula le tlang val ten an buai pui ngal mol. In chung chu an sing sa, rin zuala chu rikia chuan a veng ani ber mai. Ti chuan hun liam vele hretin Emily thi atangin thakhat alo liam vele ta. Atwar tu ni velo te chuan pa ngai takin nun phungan mang chole tanto. Chuti lain atwar tu te ta ni ro thakhat lek chuan kho harra nem lovani. Chutia Emily i aum lo tang chuan rin zuala chu biak tonga har ema tul te alo chuan biak a cha ngai me ulo. Vandum pol ri lam chu thlirin na mit chu aching wanga. Sul nungai na le lung len na chuan aron zem le chiai to. Notbu le pen la in ti hian na chiak ta. An soi thang van zo la ri aru na rem kadi ve khan. Kathlir ning thelo azal na le nu chon te lai khum thang van sang khi. Ngil lo tur sul nu lim min nu chia tu Emily. Leipi alam ram hi a omani ngai chuan in then to lo turin min lo nga kang che ti in adopta.